kan sing nuna hian mi chi sang sang kan hmu in kan hmel shata kan nun an khoi dan ero ain ang lo hle chen khat chu rei lo te kan the ngil zui le mai te an ni a chen khat te ero chu kan sha reng to tor te an ni thung ani ama ero chu kan hmu fo to le chan engi mo awanga kan hmu te hi kan sha reng te an ni vek lem lawa achang chuan kan shet ngai mi lo ten hun har sa tak mai kan to la ya min ron nu izat ringot te hi kan reng to china achang phei chuan kan zirtir tungai nat ber ti ai po in kan zui reng to chin ani inun khoidang lamna se em chin tu kha muthut ta la engtin ngei omang tun chuma kan soitur papakhat po hian athil cha na achanga delivery boy local cctv camera achanga amela han muchi mai chu athin lung chung ril chu ngor hing to tin akhur ta zoi soi maya hun liam ta athil tam tak angai to chun zam ta ani adama chu athin arim hle maya an na tho na hmuna ti loina akal turati ani awang chuan alung ni lo hle maya ama ero chu vo inni hi athil cha poimo tak mai adon nani ani a he athil cha tur po hian online a hun rei tak anga ka chumi hnuwa thlatam tak aliama chuti ani si chuan na tho na hmuna chuan enge kal kher ngai le ti in ai ngai to a atlang puin adama hian a hna hi in lama tangin a thok thina a hna tho na hmuna chuan en non nania chau awakal thin ani ama iro chu khamini jing lama khan accident a om hlau maya chu mai ba ka anna tho na a an ho to pa bir an manager chu dam lo na awangin in lama in en kola chutiang ti ani awang chuan adama chu an tir loita ani ma se rom manna chadeu mai aneya vanei thak tak main a unau nu hian a in thar alo hlim hian a ina chuan cctv a fit saka atira chuan atul kherimon le atiril ruwa ma se ahnuwa chuan alom ta hle maya he camera atang hian athil an runga tura aweng ani mai lawa chu thil atang chuan a ina thil ron thlen tu te chu a hmu thei pha thin ani engi mo changa ina alo om lo chang po in chu camera atang chuan mu thei vekin a mang tangkai hle maya adamarwa manna chu thil ol sam le thatak mai ni in chu cctv omna a chuan khol thatak mai da ngalin chu ta tang chuan a ina kala thil engi mo da nga ya po ol sam takin alo ko hmu theya thil hote ma ni se anda na lai asia chian khan angai ati that pha sot thin ani ti chuan tum khat chu kalkonga akar atlan lai takhian notification adong tatlat mai chu vele a phone chu envatin a phone atang chuan a ina cctv chu an monitor ta ngala akong kabula delivery boy in thil ada lai mek chu azuk mutheya microphone chu onin an ngak le de uhleka microphone atang chuan azuk tong ta thut maya kha kathil kha khalai bom uka khan iloda theyangim azuk ti a chutia athom nei ta ka chuan chu delivery boy po chu azwang ta dor maya a phuchiang hle mai khoi tangin nge o chu alo chhuati reng shilawa camera chu hnai di varon bi in o chu azong vela chuta tak chuan adama po chu a phuve ta sok mai athil mo chu a oi theilo hial zoka ama ani tak tak ngim le ti angai to angala chuta a camera ron en tu chu ami shia chian tak ni in anun khoidang lamna sa em tu ani ti hailo ani ti chuan ami hmu chu mak ati ema wangin chu athil da tu pa delivery boy na aron channa helaya hian da ila a thamaya ngem tia aron zo na po chu a shelo reng renga adama chu angoi ta reng rengota an chen omten delivery boy thilron da tu thar an om to tia an soipo khan he pa hi ani angti aring phalo reng renga tuna chuan a mel chiang takin a hmu a ma se oi harsa ti hle mai ani a ma taka chuan chu camera ron bi tu pa a thilron da sak tu chu a high school kalpui thin a chen kom ngei ber mai Frank Malone ani a adamale Frank ati hi in kom ngei tak ani thina an ngai na zong le an du zong hi ainang em thin ani an high school kalai chuan Frank ka chuan engi mo boina asiam ve zeu zeu thina anin mu nun ber ti lawa kha chuan boina lian tham ero an tongai mi lo thung ani anin mu nun ber ni ya khan an pani hian mei zia zodon torin an kal sang dona Frank ka hi chuan alo zu zeu zeu to thina ama ero chu adama ero chuan ala zungai mi alo thung ani
ti chuan gym hnunga chuan birudunin meizial chu an zurudun ta a chutia an meizial zuk bang an da chu an lo da fu lo awangin kang mei a chuak pal ta hlau maya police an ron kalta ka chuan Frank ka chuan mo alatavik mai ani khami hnuwa khan adama hian Frank ka kha a hmule to ngai reng lawa Frank ka chu kumsom pariat alotlin to awangin puitling angin achung thu rel sak anita a khamini kha adaman a theihngil thei to lo chu anita a chan bera chuan kha me zel bung kang me ti chuak tu ber kha ama zuk zok nge ni in asia a ma se Frank ka chuan adama tor ai zong zong chu tuarin ama in hlan ta zok ani ti chuan adama chuan thilron in mun chhodan vel chu mak ati hle maya kha online a athil cha po kha mi reitak in mu to loten in mu na hun an nei le theina na an siam welfare program atel dil na form hi ani a chuta chuan engtin emo a thian pa Frank ka chu zon chua ngaidam dil tum aloni a ama ero chu tuna chuan a camera CCTV a hmubek box hi ani chutia kalkonga a kal lai mek chuan lo ngoi lok te Frank azukti a Frank ka chu a phuchiang hle mai adama chu a hmu ve thei box si lo chu o chuan engtin nge a hming aron sha thei makati hle maya adama chuan mule malpo nei thei to vak lo chung chuan an in soifia nok noka ma se atlai ta Frank ka chu akalbo le ta ani in a thlen chuan adama chu alungai em maya ma se athil cha Frank ka da na hmun chu zuk enin vanei thlak tak main Frank ka chuan a business card alo da til hlau maya ti chuan adama chuan va phone ngalin an nun hlui zong zong te chu thlir kirin an soidun na sa hle maya zan reilam alo ni chuan kan la in hmu in kan la in bele zel donia o ti in anin mang thata ani he shing nun zin kong achang bumbo em achang kong nuam le mama hian thilro puile mak tak tak hi kan tongin kan hmu fo thin ani